Ole, voin chu BA result te chok to a tin class of result te po chok to a chuan kan college a hianin LLB lo zir chun zom du te anong paltakin a thei ang hin zon buai luk tuk ang chi office ang chi te le in lo lu tani po a kanin katay ang kalau putong jodi utang ku seorang bahasa Jawa sambil dalam malau sama mania semua dalam kali semua Suan he can collate view the floor anya khi chu thun wa ne Suan ang college hi Central Hospital opposite o mania GMC tlang nuam nu tok mai chuan ka soi hai le pakhat chu
chuan museum bus chi chunga zan kha a lok don ani chan chu college ngai deuh bera